chỉ bay ule hole tun truma hianin pathian na thoro puitak mai kan thlir hau dona bcm so phailen kaushana pawalai pol bmp antia baptisa hi chuan baptismi papol te pathian fakla remen tiang hian anzaya chuti lai chuanin Mizoram YouTuber hei tam takena kan mel riat pasal thate kom thin tu puedi la leng moya an zai line pathian thlara vena ron khoya ropui khop mai tak sachet na te hi patling ina hetianga han chan te hi til harsania inpek na tel lo chuan pathian na tho hi ke mania kal tlang thailo fo thin chu tianga pathian na tho kal tlang theina tura ta na thinlung in hong taka hetianga a inpe te hi a ropuya pathian in ropui takin helai muna hianin na athoka fakla thilti theina mangena in puang chuak ani ti kha achiang hle mai kan za a kan lo hlok pui ka be se ye pathian ropui nan to na thlirin lo ngai thlang u kumsang ni som ni panga Christmas kha ania ti chuan hei pathian fakla an sakapo hi Christmas la Bethlehem lami panang tia fakla siam tu in he ta kan thinlung ro bom te honga lal thar chi bai buk tura min som na te ania chu fakla ru pui tak mai an phua chua chu tiang hian an han sa chu ti lai tak chuanin poi di hi tiang hian an ron thok ta thut maya tharau na thoka amen ti khanin ma enge ni mishing harfim pa ngai chuanin hetianga han chet vak mai te po hi tu man kan du lawang amaro chu pathian atang chon tiang hian mol phole za po soilavin an han che ta khania tam takin kan thre thiam lo fo thina amaro chu heng hi pathian man ruwa ain puan chuana te ani fo ani ti kha kan thria ta trula Ropuitak zetani ti chuanin le tin nge a che chho zel kha kan enanga monom thliara thlir satya mai lovin
lok pui nge te po khatum tai la thange ole khati khani aro pui hle maya ti khan hei camera ina lak pi alama khanin awa ta daya engtin nge awa zel chu kan the thei to lova amaro chu hetiang anga
pathian tharawin na aron tho hian hei sheber awm thei lova kovel fin na manga pathian ha tho te hi lo exama mo lo hriat fia tumchi kha ani lova tharawa tang vek lo chuan mi anin pek chuan pathian in hmang mai thrin ani chuta chuan pathian kanin peya kanin tuluta thinlung le ti tak zeta kanin hlan nei chuan hetiang ang thil mu thiam theina le hriat thiam theina te hi ring tu te a hianin kan nei ve thei chau thina chu tiang nelawa pong lo thira lo exama ngai dan lo siam thot thot ang che te hi thil dik lawani ti kha kan soya film khorangai em ani tam takero chuan in hetiang ang thil te hi pathian ai ma hianin kan mulian fo thina heng te hi mang thiam lo tam tak kan om thin boka pathian ina akal tlang man ruwa atana abuat saite engeni atira chuan ron dik viau thin ma sela aria khan ha thil pek ringot khan mulian ta thina chumi mang chuan midang antina ama ni le mani te po khanin a chhota rin nakal sual ang te po khanin akal theya tin tharau chet na diklo sualina aman thei thinlung lo putak dai mai te po kha thilom the ania chu tiang ang mi te po chu tam takanom thina kal sual amaro chu kaushan ho te po hianin pong e lovemo mo khang te ni wanga pong lo in tinge niang khatiang ang thil lo amen lo rengo tang che te po kha thil dik lo ta kan ti kan thria ta tula chowang chuan ngai tuana film tak po in kan zi nga hian tharawin na ron thok fo thina ni ti hi ria ila eng tiang in nge tharawin na aron tho chumilo dong songa chumilo ma chon thiam tu nun nei thei tur chuan ke mani kanin sacrifice kanin hlan thei fo thina hi apoimo tak zeta an mi hring ngai dan da tha a pathian lam zo clear chunga heng ang thila lo thlen te po hian lom taka timayang pathian ina min ron kan na te hring chunga kan zinga ron in puan chuana te mu thiam tum chunga mo a khongai na kan chana hi dong song tharle turin le rongbol na konga te thei top chua thara kan ti thin thalo te khen thak kha kan lo ti ve turani fo thina ni ti lai te poka kan soya fakle choi moina huanga hian thei top chua ke kan pe na tula hei kaushan ho te hi hetianga pokre manga kan kal chho renga kan ti ngai kan ti a kanin khoma Sunday school te chu tiang chuan kan hmatla nga target te kan suala heng program pang nga ya hi a thalawani mi alo amaro chu Bethesda deal tui kha a phone nga ya ni a phone lo kha chon dam na tling phatlat lo chu tiang ang deuh chon kaushan po hi hetiang ringot hi chuan kan mi le sa te engeni member hla te emo a in mang me ka te po hianin damna tharau damna thar chakna thar kha kan chang lei thelo thina kan program pang nga ya nga hi chuan chu ta che chuan roncho phul kha kan ngai thina hun puilai te po hianing vai kan boru ka san thrin kem te crusade te hinga te kan ngai thrin kan ti chuan cho phul kan ngai thina ni kaushan ho te hi tui tangkai taka omsi a kha Bethesda tui kha damna tling turin vanter ko te nan ron chok phula chuwa phul lai tak chu in dam lo ten zuang thla thina ni me pakha chuan lam kom sum thum panga vela neya athuwa akal theilo ponelo zuan thla ka tumin midang in mi zuan thla kal zela tia chuan lama siam ani chu tiang deu chon kaushan ho zinga hian vantir ko ni to lavin tharau thiang hlemin mi hring te a aron kal tlanga chok phul turin mo kaushan ho ten fakle choi moina atanga hlok na chakna thar khoi tharna kan chan le theina tura ta na khan mitlom te thlan bik timayang po om chuang lo a in pe piang te kha aron manga aron kal tlang thina chumi lo dong songa lo muthiam tu chuan damna tharawa chakna thar kha thil lo thlenga khana chan ve pha lam tol te hial ten lo thlen lo thlen thei pha vea tin kut beng te ti tak zeta thinlung in hlan na nen fakle choi moina huanga te khan anin hlan thei pha ta thina chu tiang ni lawa chuan lam lo nei tok tam tak dam lo kum som thum panga chuang ang dewa chuan lam siam hi tam tak kanom thina lam to la kha devin a chep e mai kan tia lam an tlem devin a za thla kan tia tin tharau che na te mo in terau deu te na lam to la te mun an han changa han tre deu that ang chi te khan in zai min ti tuilo te kan tia chu tiang chon chuan lam rang lam lama re dai le lawang ke hi lam ve ngo te la re ka dai le si lawang min an tinge min thlerang ti chuan lam tam tak mang hian he tiang ang tharau ina meron kan lai hianin chuan lam awangin mo kan lo bo sal thina ni ti la te po kha reta ila ropuitak zetani kan hlok pui ka be se ye pathian ropui ro se